tôn trồng cho bác khôi tui takin kan siam do na ni ei marchapui te tomato te ar tui te le bokbon te nen hian masala then khat te nen tui te wa siam kan tum do na ni tuna chuan kan lo thak le anga chuan ai eng thak tho kha kan te langa chuan black pepper chuan chicken masala kan te le don chuan don kan lo thak anga tuna chuan pa kha kan lo thak to anga purun var hi a hmin trep to a hmin ani chho to a purun var hi a tira khan kan thaka a hmin don mai a hianin thak le ila kil kan hu a tui do ani tuna chuan marchapui le tomato kan lo thak anga bác khôi tui takin kan siam ani hetiang anga han ti dang lam te hi ka hi lo ti dang lam ve a ka me angai venga siam hi enge ni ani na ol thina siam dan te hi han thak thini la chi sang sang hian tuna chuan zo puron kan lo te langa zo puron kan te langa zo puron ma ani to ma phe thina tui ve thei lu tok hian no kiri har sa om lo hau tak om lo a hau tak ber chu bác khôi thani maya tomato pum hi marchapui hi atai sen hi pum li vel tel bawk ani tuna chuan dania kan tel dawn ani dania kan tela tui le dawn lu tok vitamin hi ati pung hrim hrim ati hian pa chau ni lo khan a in tam doi kwal bawk a marchapui kha to pera ani thil zor min ma lu tok ani awangin a to pera kan tel dawn ani
กันปักคอยจูกันเราเสียมzo ta a ka video te min lo en sak thin tu zong zong chunga lom thu ka soya subscribe te like te all bell te min lo me sak thina ka lom em ani all bell hi kan me chuan video thar kha a mu zel thei thina nang ni po in thil tuina zonga te pathian mal somna in lo dong zel don nia